Vawiin hi July ni 20 2026 a nia. Awle hei tuna kan hmuh mek hi sawhthing hmun a ni ta a ni. Awle kan hriat angin sawrkar thar hlak mai kan la hmelhriat ngai loh sawrkar zpm sawrkar kan han hrawn chho a, a rawn ding chho va. An intiamna leh mipuia an inzawrhna thlai thar kut hnathawktute thlai thar lei a, thingtlang mite kut hnathawktute dawmkan hi zpm sawrkar hian a thupui hle a, chungte avangte pawh chu a nia nga mipuiten duh takin hneh takin kan vote tling a, awle chung zinga thlai thar an lei tur zinga lian ber leh pawimawh ber mai chu. Sawhthing a ni ta a ni. Sawhthing hi sorkar kan thawn tawh dang te pawhin an lo vote zawn nan an lo sawi cham chi a, an intiam cham chi a, ah nimahse tih hlawhtlin a har ngang a niang. An mualpho pui zel a, kut hnathawktute ṭahna leh beidawnna a thlen tam em em a sawhthing hian ah mi tam tak bei a ti dawng a, a hlawhtlinpui. Tute hi chu mi tlem te a Zoram mipui average atanga han lak phei chuan ih sawhthing hlawh chinpuia hi a za ah pakhat pawh an tling awm lo asin mawle chutiang ang vel chu a ni a a kut zung tang thiah tham te pawh ti ila a sawi uar mah mah mai thei a chutiang chuan a ching ih za sawmkua pakua te hi chuan kan hlawh chham pui a kan beidawng a ni. Chutiang chuan tun sawrkar tharah sawhthing ah hniam ber lai pawhin cheng sawmnga a inhniam lo ang tih khan kan sawrkar khan min tiam a chuan a ching lo beidawng tawh te leh ah la ching ngai lo te pawn kan han ching ta leh ah a ram puma han chin takah chuan ih tlem te te ching mah ila. A lo tam awl em em mai a, state khat in a han buaipui tak a ralah chuan tam hma em em mai ni. Chulaiah chuan kan sawrkar te ngei pawh a intiam ang a, tih puitlin ngei tumin hma an la a, a har a ni. Sawhthing chungchangah hian a har em em a, umm a har dan tur pawh hi ka hriat thiam pui a. Sum a ngai tam si, dik takin central atangin an ih. Sum an hai lut thei rih bawk si lo helai sawhthing han lakna mai tura kha chu Zoram budget sum bang engemaw atanga tih mai loh kha chuan pawh pen te ni loh kha chuan thil tih ngaihna awm lo a chuvang chuan ah theihtawp an chhuah a tih rual chuan duhthusam erawhin thil an ti thei bik lo a amaherawhchu. Ah an ti hlawhtling alawm tih theih tur chuan hma an la a, a ropui a lawmawm a chuan hei kei pawh hemi kum 2023 thlan kumah khan helaiah hian ah hnih li ah zawk nge kha aw umm helai zawlah hian sawhthing ka ching ve a ah Thenzawl ramah ka ching vak bawk a Thenzawlah rampui vah ngai loh kan hle a chungte chu kan han fat a quintal sawm chuang fe mai ka zuling a chungah te chuanin ah a sawhthing a tha em em a amaherawh chu lo tam duh em em mai a tam zo ta vek mai a tam ral vek mai a. Bi khat mah cho lovin kan pam tur thak a, tichuan helai zawl chhe te ah fit za bial ang vel lekah hian kan chin bang quintal nih quintal thum zet a kha helaiah hianin ih khawnge a tih dan tharin kan ching teh ang ka tia hei hi di hmun phul hmun mai mai a ni tawh a lei da tawh kan thlai mah tha thei tawh lo kha a ni a chutah chuan ah khawlin kan let phut a tichuan tuna kan hmuh ang hian a bi thlurin kan siam a karah tui luan ah kawr kan dah vek a tiang chuan oil cake tung oil cake tung her kan nih avangin tung kan sawrna oil cake thi a hi kan ngah em em a chungte chu kan phul a chuan lei ka leh hnan a tiang chuanin kan ching a ka phur khawp mai a nuam ka tia amaherawh chu ka tih sual pek a khami kum khan ah hlo thlawh a har dawn a. Lo tur hman loh hram kha ka duh si a, umm buara in khuh ila a tha ang tih kha ka ngaihtuah chhuak ta a, retailer a buara ka lei khawm a, serchhip retailer zawng zawng ami ka la khawm a, ah helai han khuh meuh tur chuan buara kha a lo ngai tam khawp a, an zai phel a, chuan kan ling zo a buara in an khuh malh malh a, a sirah hmawlh te in kan khen kilh vek a hetiang hi buara. Han phel phawk khan a khuh tawk chiah chiah zel ta. A then kila tha dawn mang a ka tia bawra kha chuan rawn to an rawn dawt tlang mai anga an rawn tawn tlang anga lo thlawh ngai miah lovin a lei tha kha a luang ral dawn bawk si lo a tih khan ka ngaihtuah a that hmel nen khanin sawhthing a rawn to chhuak ta le ah buara a rawn tawn tlang thei ta lo buara la mawih hman der si lo buara hnuaiah ah a inkual rum hlawm mai a chuan. He fu dawn lo ka tia kan han phawk leh vek a buara chu tichuan umm kan dah ta tawp a ruahtui an rawn tla a lo te an tiak tak tak mai chu thlawh ngaihna awm lo reng reng a tah chuan ah he dik dawn lo ka tia sawhthing la to kim hma khan glycel in an kap thin tih te kha kan hria glycel khan an kap pawp mai a. A lo pawn thi sawhthing pawn thi tiang khan a zah ve deuh thaw kha sawhthing kha ka kap hlum leh ta a chumi kum chuan sawhthing a khat pharh mai a chuti chung chuan khami kumah khan quintal thum leh chanve vel bawr anga kha ah khanin a chanve ka kap hlum velah ka ngai a chanve vel damah ngai ila quintal 20 kha ka la cho chhuak ve tho mai a ni aw chutiang vel chu a ni a ahh fit za Fit 20 bial vel a niang a kan chinna kha aw titiang chutiang vel chu a ni a quintal 20 kha ka la thar tho mai a khan ka tui khawp a ka phur khawp mai a tichuan umm a sawhthing chu ti tawh lo phawt ang kan mir ve lo e tun hma atangin kan ti a kan chawi belh zel mai a ah mite tih atan dang thil tha zawng zawng hi kan tluang ve vek kher lo mihring hi tluanna zawng kan nei a tiin ih ka ching duh ta lo a ka sim hlen tawh ang ka ti a amaherawh chu ah kumin a rawn her leh a sawhthing tun hma a a kalphung hrim hrim ah hian sawhthing hi ih kum thum an tlawm a kum thum an to leh a khatiang a inthlak chho deuh re re a ni a ka hriat avangin. Ih kumin atang te na kum atang te hian sawhthing hi a ret a tha leh tawh dawn a chuvang chuanin a ih helaia kan chin dan kha a hlawk em mai a inti nawn leh hrim hrim teh ang a chi chhuah a nakinah a to anga a chi to hunah kan it ve leng a chi to deuh a lei ngai dawn tho a ka tia quintal khat leh a chanve a chi siam sa in helaiah hian kan ti chhin ve leh a aw tiang hian kumin chu tihsual ka tum tawh lo a ka tia a theih ang ang hi hnim hnah leh di in kan khuh a tichuan helaia kan hmuh ah hei di a khuh chin helam ho hi helam mual a hi ih di in kan khuh ta chu chu. Lo thlawh a ti awl nan kan tia amaherawh chu di in a daih ta vek lo a hemi chin a hi a fai rul helam fai rul ho a hi lei la lang rul ho a hi lo turin ah ka lin zawh hlimah khanin lo turin hneh deuh maiin ka kap a lo chi turin chu chu a ti awl a enkawl chu ti nuam hle mai a amaherawh chu tur hman hi ka hreh khawp mai a amaherawh chu kan hman loh chuan a thlawhna ah hian seng hnem dawn lutuk a har dawn lutuk a a khuhna tur kan nei daih tawh si lo a ti avang chuan eng pawh ni se thil chi hnihin kumin chu kan en chhin leh ta a tah hian helam di a ka khuh chinah hian oil cake Tung oil cake lei tha kha kan la nei hlek a chu chu kan hmang a tung oil cake lei tha in helam hi kan chawm a hemi a fai ih khuh loh chin a hi umm lo turin ka kap a chumi hnuah Mizo pa Puilesa siam ah damdawi chemical damdawi ni lo a kha ah enge tih kha aw solution c a tiin ka hria a kha khanin umm. Ka kap ta a, ih lei da tawh ram changa siam lehna damdawi a ti mai a. Tichuan hei hi ka hmang ta a, ah hei a lei ngaihtuah chuanin ei an tling tho dawn niin a hriat a, amaherawh chu oil cake a helam oil cake a ka chawm te nen chuanin tunah chuan a inthlau tawh khawp mai, a kung tal hrim hrim a pawh hi ah an inlen hlei a ni. Aw helam hi oil cake a kan chawm ho kha a ni ta hei, hengah hi chuan pali. Hengah te pawh pali an rawn chawt tan tawh a hengah te pawh hian hei pakhat pahnih pathum pali panga paruk peng tawh a peng tuai tawh hlawm mai a paruk pasarih a pasarih em em chu an la peng lo pathum pali panga paruk peng khan tam tawh mai a ni aw tihian helam hi tung oil cake lei tha kan tih kha a ni a helam hi chu a kung pawh an lian a tal pawt rawh a tin an sang tawh a tihian di in kan khuh vek ta a aw amaherawhchu di han khuh tih pawh hi chhah tha taka kan khuh thei a nih loh chuanin vawi khat chu thlawh chu ngai ta hrim hrim a hnim kar a rawn chawr a kha ah chuan hei helam ho ah damdawi ah solution si a ka kah ho helam erawh hi chu a kung hi hei an la chawr chiang reng khawp mai a neuh neuh a na umm heng hi May thla tir te a kan lin a ni a lin hunah ka sawi ta ila May thla tir a kan lin kha a ni a helam erawh hi chu ang tin nge aniang umm lei tha DAP emaw MOP emaw hmang te a kan tih leh loh chuanin chuti he hu ni dawn tlat lo an si khaw tlat mai a helai te chu lei tha theh te pawh ngai mai thei a ni tih te kha a a ni a awle kan sawi duh ah chu sorkar hian a ti tha a tuna kan sorkar hian kut hnathawk tu te thingtlang mite harsat zia te hria a chutah chuan ih an thlai thar ang ang te man man taka lei hi a intiam a thlai chi thum chi li chi nga lai ni awm e a tiang kha kan thar ang ang khan man man taka min lei sak vek a tum a chuvang chuan umm kut hnathawk tute pawh kan phur a ah ai eng te hmarcha aw khatiang vela kha sawhthing te khati nih chuan ah rilru pakhatah ram kan ti che reu rang lutuk ang a sawhthing te hmarcha te ching tur chuan ram tha ram chang tha kha ngai zel mai bawk si a kan environment in a tuar palh ang a tih kha rilru a hlauhna awm ve tho tho a chu chu effect tur pawh a ni a chu mi a nih te avang chuanin thil thar tih chhuah nuam ti mi thil thar hmuh chhuah nuam ti mi hi ka nia kei a hrim hrim in chuvang chuan he keimahni tan a hlawkna em em en lovin nun ti hlim pahin khawnge sawhthing hmun nghet neih dan hi a awm ang tiin ah Tihian ka remhriatna angin kan ti ve tawp a, chuan a zawl dar kher pawh ngai lo hetianga sawhthing hmun nghet siam tur hian awih tlan awih chhe lutuk a nih loh chuanin a tih theih vek mai mual dung zawnga hei han thlur tir a khan maw khatiang khanin a tih theih a chuan hei hi kum hnih kan tih leh chin tur a ni a hetianga kan ram zawl neih te leh ah mual tlan kan neih te a sawhthing hi kum tina ram tha leh ih ram ngaw fat lo khan hmun ngaiah tha takin kum tinin a thar theih a ni tih hi ah ka zir chhuak chak em em a chuan hei hei hi kum hnih kan tih na nia a tha reng tih pawh a chiang tawh a a tam leh tam loh thu te chu a kha chu enkawl dan te pawh kan zir chho zel ang a tiang chuanin sawhthing hmun nghet a chin dan a kha zir chhuah ka tum ta a tichuan tunah hian kan bei leh a ni a hei tun hi. July ni 20 chho vel a ni a, May thla tira kan lin mai kha a ni a, heng hian kan rawn update zel ang a, nakinah a vanglai tak tak favanga an dinhmun te kan en leh zel ang a, tiang khan youtube lamah te ka rawn dah chhuak zeuh zeuh dawn a, kha subscriber ten khawngaihin min lo thlir sak ula bengvar nan leh umm bik takin sawhthing chingtuten a hlawkpui nana kan lo hman thei a kha ka duhthusam chu ni mai a. A kei phei chuanin chutiang taka beih tak taka han bei hi ka peih lem lo a, ka tui zawng leh nuam ka tih zawng em em pawh a ni lo a, a chin dan thar kan ram ngaw te kan ram hmul te kan tih che reu lohna tur atana ah sawhthing chingtute tan ih a that dawn em a ka hriat avangin tiang hian kan zir chin a ni a awle kan ram zim te hi kan duat thiam a kan ram ngaw te ah kan ram hmul hrim hrim a hi kan duat thiam a kan tih ngaw that poh leh kan tan a ni a khawvel tan a ni zel bawk a chu chu vawiin hian a video kan siam a. Ka sawngbawl lai leh lei ka leh lai te ka tih lai te kha chu Facebook lamah te pawh ka dah chhuak nual tawh a, YouTube ah erawh chuan ka la dah chhuak lo a, hei tunah hian YouTube ah han dah chhuah ve leh mai mai a kha an chak deuh a ni. Umm awle tichuan kut hnathawk a eizawng thang kan ni lova, keini chu min hriat angin A hmingin Zopa Engineer kan ni a, khawl siam leh ah eng emaw thir khawih a eizawng daih kan ni a, keini aia thingtlang pa nasa taka kum 28 lo bei tawh in awm a, hangah te khan kan enkawl leh zel dan tur te tian kan han ti tawh e, chu chuan ti rawh tichuan lo ti la han ti a comment min rawn pe duh tan khan comment ah khan rawn sawi ula chulaiah chuan. A tha ber tura kan hriat ang khan kan kal chho tlang ang a, hlawhtling taka sawhthing hmun nghet siam dana hi kan zir chhuah tlan a ngai a, chuan in comment kha ka mamawh em em dawn a ni tih laia kha lo hre leh ta ila tha awm e. Umm chuan khu lam ah helai kan huan sir velah hi tung hian a khat deuh chuk mai a keini hi India ram pumpuia tung project kalpui awm chhun kan ni a RZ Foundation tung oil processing industry te kha kan ni a helai hi kan tung industry hmun atana kan lei a ni a an tung sawngbawlna in leh kut am tur te khawl in tur te aniang chu chumi tana kan dah a ni a engmah hma kan la la lo va chhan chu tung hi han buaipui tham Mizoram ah la awm lo va pawh ni se tuna ah Mizoram a tung ching thar leh ho tena kan thar sang sang hunah chuan tung hi buaipui tham a awm dawn a kan hriat avangin a hmun hma te chu kan lo in ready vek a kan thar tam dan a zir zel khan khawl kan ti lian dawn a thar la awm mumal si lo a khawl man to tak lian pui pui han bun a kha chawi belh na mai a ni a chuvang chuan tunah hian khawl te kan neih hian a la her hneh em em a Mizoram pumpui a kan tung thar hi chungte chu kan la kum linga chu kan la ring thei ang a chumi hnu A, tun zpm sorkar term te hi han zo se lang chuanin helaiah hian khawl lian kan inbun a ngaih ngei tawh kan ring a, tichuan hei heng lai hi an tung a ni a, heng hi kum a Mizo kum chhiar chuan kum li a nia vai kum chhiar kan tih dawn chuan kum nga nan ni tawh a, an rah tuar mai a tung hi Mizoram khawi lai hmunah pawhin an rah duh em em vek mai a tung chin hian Mizoram hi min hru rual ber awm e kuhva te oil palm an han tih ang te hi chu tha viau mahse heng lai keini ang khawchhak lampang ti mai la ram lai li ah te hian kan hlawhtlin pui hlei thei lo a rah hi tha thei lo va tung erawh hi chu Mizoram hmun hrang hrang chhim leh hmar chhak leh thlangah hianin hlawhtling tak hian kan ching vek mai a ni a rah thei vek mai a ni tih hi mit ngeiin beng ngeiin kan lo hre tlang vek tawh awm e chuan helai hi a rah nasa em em mai a he tung hi. Zar hian a dawl lo ang tih hlawm khawp a ni tunah hian an la teh a artui tiat a zo artui tiat vel lek lek an la ni ta a an rah hi rah hnem thei tak a ni hei a zar hi a uai thla deuh du tawh mai a chhan chu a rah tamah hi chuan a zar hi uai bal ve hmawk thei ni tung rah hi maw an rah tak tak hi chuan. Heng hi kum lina kum lia upa an ni an upat zawng sawi ang amaherawhchu vai kum chhiar kan tih chuan kum ngana an ni tawh tih kha a ni a kum khatah hianin rah lian thei viau dawn a umm a kung khu ahh sum te tiat vel te chu a ni tawh ang a kung bula khu maw malpui patling malpui tir tel tawl patling malpui lian tir tel tawl chu a ni tawh a ni ah chuan tung chin hi a phur awm a ni a oil market lah ni se company lam hian min rawn phone cham chi reng a an mamawh zat hi sang em em mai a company pakhat la pawh a nia rawn phone leh tu company pakhat phei chuan thla tin thla tin barrel zanga kan duh an ti a thla tin barrel zanga te chu e la hnai lo lutuk a kum khatah barrel sawmhnih te sawmthum te kan nei thei chauh mai la nia. Chuvang chuan hei chu company kan agent pawn ni lo a company dang daih a ni kan agent te hian kan thar ang ang hi a tam hunah pawh an hauh vek a an lei vek dawn a ni company dang pek tur nei thei tur khawp hianin tung chin hi kan uar a ngai a awle tung chin thatna kan sawi ang hei tihian heng te pawh hi. Kum lei kum nga chho an ni ta a, kum khatah hian vawi khat bak kan sam ngai tawh lo a ni. Vawi khat ti hian an sam pawp a, chuan a bak a kha chu tinah November thla ah leiah an rawn tla vek dawn a rah hi lawh pawh an ngai lo, leiah an rawn tla vek ang a, chu chu an la chhar ang a, naupang pitar putar nu nau pawm. Na hram thawk thei lo te tan khan intlawhna tha lutuk kha a ni ve leh a, thil hlawk han tih a han sawi hluai phei chi chu a ni lo a, thil hlawk uchuak tak an ni lem lo a tuna ret ang hian amaherawh chu hlawk tak nih theihna chance hi nghah tum hian chung erawh chu sawi tur a tam a hlawk thlai hlawk tak tia. Awm theihna chance sang deuh hi nei a, chu erawh chu kan sawi rih lo vang a, hang kha chu video hrana sawi tham a awm a, Mizoram ina kan kalpui dan a dik leh dik lo a innghat dawn a ni, chu lai taka chu kinah video hranin kan la sawi leh ang, kan kalpui dan a fuh leh loh vaih erawh chuan aaa vai ho fin kan chelh si lo va. Thil hlawk tak tur a kha a kut hnathawk tu te tak mai hlawk vak lo khan kan awm leh thei dawn tlat a ni chung te chu ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a nakinah uluk deuhin ka la rawn sawi chhuak ang a an la ngaithla ho dawn a nia pawh ni se. Tunah chuan tung china hi tam thei ang ber Mizo mipui te hian ching ila kan ram ruak awl thlai dang kan va chin peihna em em loh maw kan chin phak em em loh na te hian tung khat vek mai se la kan ram kan dai a kan enkawl lem loh ah te hian tung kung hi khat tur mai se la an a neitu pawh awm lem lo khanin. A chhar hmasa sa nei ah khan awm mai se la tikhan a thar hun laiah chuanin khawtlangah a sum khan lut ruih ruih mai dawn a ni. An tena saitual te pawh khi an tung chin khi ah an mahni chin ni tawh lem lo a ram tla kan tih daiah khian an ngah em em mai a an enkawl mang loh khanin an lo puitling a a rah lo tlak hunah chuan. An va chhar mai a, chhar hmasa sa leh chhar chak chak khan van nei mai a, tikhan vai sum kha an la lut tawk tawk reng mai a ni sai tur lam pawh khian chutiang chuan tung awm tawhna ramah hi chuan tung hi a rem hmuh ang reng khawp mai a, ah a inthlah pung ve zel thei zawk a, chuvang chuan kan dai leh kan ram velah hi a hmuna kan siam thei lo pawh a. Tung ramah siam vek mai hi chak awm khawp mai a, aw Kan chin uar na nana chuan a ram tla a chi darh sarh kha pawimawh lai lai a lo awm zel anga tikhan kin lawkah chuan kan ram thing hlu lutuk tur thing pawimawh lutuk tur kan Zoram economy chawi kang dawt dawt thei tur khawpa thlai duhawm leh thlai tha awlsam Mizote enkawl thiam zawng tak. Mizote rilrem zawng tak thar hma bawk si, daih rei tho si, uluk taka enkawl ngai lem si lo ang chi a kha a thlai a ni dawn a ni. Awle tikhan hei hi tuna RZ Foundation tung Oil Processing Industry tena kan inbunna kan hmun hma mek a ni a, kan piah lawk tuna kan va en a kha pen za vel pen za hnih vel er awr chauh aniang chu a ni a, tuna building kan hmuh mek te hi. Tung oil sawisakna tur atana kan ti a ni a, tung oil filter room tur leh a chung hi conference hall tur a ni a tichuan helaiah kan hmuh mek a saw saw tung riak kan sawr mek na khawl in a ni a umm a hei hi RZ foundation tung oil extraction room maw tung oil sawrna room tih tak a ni ta a hei hi kum sawm hemi khawl hi kum 15 kan rawn tawh a ni a khawl hi lian lutuk lo a ni khatah barrel hnih nilengin a her ve thei a a khawl a te a chuti chung pawh chuan kar khat. Hema kar hnih her vela kha Mizoram pumpuia tuna kan tung oil neih kha tung rah neih kha chu a ni mai a tichuan tunah hian khilai hi an corporate office tuna RZ foundation ahh oil processing tena kan office neih ve mek a ni ah tikhan office te kan nei ve thlap a tichuan helamah hi RZ foundation hall. Conference hall tur a ni ta a ah chu tuna kan inbuatsaih mek na a ni umm tichuan tuna kan eizawnna pui berah chu tung a ni lo tung hi chu kan main ber a nih rualin eh kan sum lak luhna chuan a chau ber a la nia chhungkaw pakhat ka pa te inpui ber chhungkua hian an ei khawp ngawr ngawr hi kum khat ah an hlep ve thei a ni ei khawp ngawr ngawr chu chu ei leh in chauh thil dang a tel lo a dang zawng hi chuan chawi belh vek in tung hi kan la buaipui a ni tuna kan eizawn la kan ei lakna ber chu khawl siam te motor body sak te ah motor repairing kan han tih te khawl chi hrang hrang siam chhuah te. Tipper body sak a te hi kan chhungkua min chawm tu ber leh min ti hmuchhuak tu ber a ni a tung ah hian hlawkna hi a la awm lo reng reng tih ila kan sawi sual lo ang chu tichuan khu khu lamah khuan motor workshop a awm rup bawk a chuan kan hmun hi zau viau nangin a kan luah khat. Hmeh khawp mai a ah chuan motor repairing leh motor modified te tripper sak te a ni a tin ka sawi tawh ang kha thir hmang vek a eizawng kan ni rih a ni tunah hi chuan. Tripper body hi an sahnem khawp mai aw chuan an sawi ang a hei hi inpui kan ti a RZ foundation dintu rualza in a ni a chuan hei hi kei RZ foundation a vice chairman rural hruai tluanga keimah chenna in kha a ni e a le thlir tute video leh kan hmu leh dawn nia.